Tasman app le website hi mi tam tak chuan in lo hre to nge yang le la hre ve lo te po tam tak kan ominarin chuwangin Tasman chungchang hi voina toite kan soidon ani kan hriat tur chu Tasman hi mobile app ni in he app atang hian mi tu point poisan peipung thei an tiani he in bumna app mang hian poisa da lu turania chumi hnuah chuan omze nei lo na task chu I thokanga ti chuanin poisa chu ni tin automatelin alo lut to don ani ma se he app hi in bumna mai ani izia chu han tar lang lokila pakhatna an website kha ho lutuk a professional lo panina company din tu le nei tu information eng ma omlo pathumna company registration details mu tur eng ma omlo palina an contact details dik tak le mumal tak mu tur eng ma omlo pangana na fam kim details in eng ma mu tur ombok lo parukna official website an nei lo pasarina an app chung an soi zong kha dot vekani pariatna active social media an nei lo pakwana customer service omlo he fake company hi thlani liam ta maya din khani in ke pheichon ka hriat na pokar ni bak latling lo ka han hriat meu chuan mi tam tak ka mel hriat te chuan an lo join vek to lo ni chuan min han soi pui thina ma se ka oi ngai lo arin omlo lutuk in ni khat lo le in ni khat tas han khai khin hian a in mil thei thlot lo tin ka lo nial dang zela ti chuan ke ma thei ang tokin he company chungchang hi research te kan beya internet a ka en koala ka han google vela company rin tla ka ni nge ni lo fake nge real ti chu ngai venin dar kar khat chung vel chu hun ka senga ti chuanin he company hi in bum na mai ni tin thu ka ti tuta ani a chan chu website rin tlak tak ten an bi chian na he company oi om lo zia le a rin tlak lo zia nichin loka point kwa karan soi tak ang zong te khan soi ve vekani tin baka company fake ani nge ni lo ti rating pek na website a khan star pakhat baka mulo 0 star han pek thei phaise chuanin an company rating kha 0 ani shrimang tin baka khatia mi youtube valak le subscribe awang mai maya kar khat chunga sanga chuangan hlo top mai khachu arin om lo hle ani kar khata sanga hlo chu level niam lam alani jok ma khatianga ol samte asum hlo theina kha khoya ma wa omsu tin an tas ber chu random youtube videos khoi lai mo tanga an khon khom an du chu subscribe tur le like turin Tasman app a chuan ni tin anon da ta thina chung youtube video chu lo like le an channel lo subscribe sak khan an app account a chuan poisa lo lut ta thin ani ka soi tong khan youtube like le subscribe awang khan poisa khatiang za tu manan pengai lawng che a thei lo hrim tin baka in bum na mai ani ti hriat na pakhat chu khang youtube video subscribe le like screenshot pakhat angai te khan thon char mala adang chuang lo I app a khan poisa lo lut tho chu fake ani chian zia chu om zia chu khang video te khan like in an channel khan subscribe lo mala tin screenshot aya thalak mai po han thon la voina tani tas I zo to I complete to ti ani tho youtube channel subscribe tur le like tur anon thon thina tas engma om lo ai chuan ti hian han bum zai ila random youtube like tur le subscribe tur han thon ila kan members ho in poisa lo lu thei dan hian hrianga ti chuan minol pui chuan min ring mai don alom an ti chu chiang ta hle mai youtube khachu run dal mai ni e khatia thian te hoina an join hoi ta ka chuan eng chuan in nge min mol ni setanan karil ru an na ron thokani che kang chu oi lo chung chuan ka han join ve tari ngot mai ani kha kar ni po kala join man lo ni som pariat tun kar thotan ni poisa lak chwa ka han tum chule a boy zo ta vek mai epa khan pe ti ani to ma se ka bank account a khan alo lut reng lo mai le keima tak phei chuan kan apa ngai le youtube lama ka boy zo ka wangin tas ti tur po ni thum lai ka lo thengil thian te chuan poyan ti thei khop maya thian pakhat phei chuan o awawi om vele alarm kha set la itas ti hun tura khanin alarm ron chat mai don alom ani lo le keima min ti tir la 20% I lo tangin min pedon ania min ti hialani chutiang khop chon ka lo nga event lowa ma se thian tena
chu pa chuan chu ti za chu dong chu nu chuan chu ti za chu dong to anan ti sup ta ka chuan setanan karil ruwa poisa I na thinlung min pe ve niang chu wanga ring lo chunga join kha kani ve a amaro chu tas ti tur po ka thei hil na sa ani chu wang chuan poisa lut theilo po kha ke chuan kalo hret lai bi ka thian dang then khat te chuan zir top ni atang dei to khan an lo hre to ni in khatia account a poisa lo lu lo ta ka chuan an company nei tu nge mani don ni a ming chu Raj ania ka phone a chuan tas Raj tin ka save maya tasmen chungchanga ka hriat thiam lo ka hriat chak te omani chuan he pa Raj in ti WhatsApp atangin han zot ilani chuan min chang zung thin tin ani hi WhatsApp a online reng bok khamini tho tan ni kha chumin chang du reng lo mai a online reng ma se mithi biang lek kani min ngai sak reng lo mai khamini kha ti chuan le enge mo om ziani account a poisa lo lut lova kan ra chala hian min chang du to der silo om zia le thil kal mang hriat chakin an Telegram tasmen group a chuan kawa online ve a tasmen member zong chu he Telegram group a om vector ti khania chuwang chuan keipo phurlo tak chungin group a khan ka om ve khania kha Telegram group ka join tir kha chuan group member an latlem khop mai mizo phei chu an om pheu chau notification ka off daya group a po kalut ngai lo achan chu Raj kha direct in ka bethei thova chuwanga notification po off dai kha kania ole khatia tho tan nia poisa lo lu tak lowa khan thilom zia hriat fia tumin Telegram group a chuan ka valut ta keima ang ve thowa bank account na poisa lut lo khan lo ni ve veka tin makkati em pakhat ka hreswal te ni lo chuan Telegram group ka join tir khan mi zan hi le ti bakin an join lo ma se kha minia group a kawa online chu mi sang riat an lo chuang dai to om zia chu khang mi sang riat te kha bum an ni ti na ni chu keima chenin join tura min hril tu te kha kadem mi alo ke point midang pani khat vel chu kan hnuai join turin kalo hril ve man nual tho chu wangin tu ma kadem lo ti chuan thil mak dang le chu khati taka mi zo kan tam khani chia puam khan min la sim tir lo te poni ta veang chia puam ang chia khani mai sia Telegram group a thu in ziak ta kha mi zo tong hlir deuh thoni mi zo tong a thu in ziak a khat tuar mai chu buma kan om na sat zia mai chu ke ni mi zo te hi bum kan ol sam om kati mizo te kan fing har khop mai hetiang lama hian hum swal dai pal chang te chu om lo theilo ma se thil hi chin tok le alo aluat om venia adika dok thlulovin thil hi kan bo huam zelmaya atira chon poisakna eng ma nei lovin kan han ti punga company top ti kan han hriat meu chuan chuk chu ben thel ang nokin kan khosale sia atlai to lutuk thin khongai takin hetiang lam chu iti lo ngamang u olsam taka poisa lak lu theina reng chu in bum na vekani khoya ama olsam te a poisa lak lu na omlo tin hetianga in bum na mai ta na rim takle thlan tlapura kan tho chua sa khoral mai hi awi omlu tuke tasmen app mang hlep tu man omlo I capital im hule le ani chuani van nei hle angai ro achan chumo member te poisa hlep mi alo tura ti dan an thiam lutuk tu ema chuana capital am huta hlep thei ta tian hriat huna enge mo ro kholnan siam sak thin en tirnan hey voin chu holiday ania poisa lak chua theilo tiamo kan system kan update amo kan upgrade lo ngak lok ro ani lo le weekend ania poisa lak chua thei ri lo ngak ro ti te chi sang an soi kwal to thin khati chung khan level an lo upgrade anga poisa chu ti za I upgrade chuan I lom manatan iPhone emo rang ka chak tlang emo I dong theyang chuan chutia members ten an upgrade nuwa chia khan poisa lo lut tam ta ema ti chuan company din thei tur khopa poisa nga an lo ni ta poisa thanem tok takan don to wangin chu in bum na company chu an ti top ta thin ani keini bum lo to ka te hian kan ti thei om chun chu kan in enanga kan in nui suranga zo der karing reng ani ti tok la bolo kha tho tan nia chang khan an Telegram group chu ka lep deya ka chua san deya amaro chu he mi tam tak mi sang sari chuang an laom an la lu belzel bok hei ka thian pan he na tangin screenshot hi ka dila ke chuan ka va access thei to lo amaro chu lu bel pon lom mek zel ti ka hria tin thole ni khan he hriat tirna urgent message hi an lo thon le ta heti hian banka company in lo pek zinga khan green channel boy puina man fees atel lo wangin bank chuan poisa athon thei ri lo chea chu wangin I hloi lo don theinan banka green channel fees pek anga ya chu wang chuan he green channel fees hi ni ni chungai pek thei chuan I hlo chui la theiang tiani le ta pek za tur chuan hnuai mi ang hian full time employee chuan sangkhat
assistant manager chuan sang ni manager in sang li director in sang riat boss in sing khat CEO in sing ni CMO in sing li ka beng le top cha kani he company nei tu bum mang te hi he thil hi mi tam tak chuan an la oi ani chewang chu he message hi an forward sup mai isim teng u he tasman ba ka hian thil dang pakhat ala om le a chu movie kings anti hei po hi mi tam takin an join le to tasman ne na dang lo ain ang reng company din tu om lo active social media an nei lo customer service an nei lo soitur dang po la om cheu fake document chuan siam ve ni ome soitur dang po la tam mai ma se voina tan chuan du tok riang chuwangin he video hi lo ngai thla ve ni chuan khongai takin online manga investment all sam taka poisa lak lu na ang chi reng hi chu in bum na vekani I oi lo ngam sha mangu tin ba ka lo hlep hle po ni la hlep ta viawa in ngai su a chan chu hetiang ho hi scammers le hackers ten nia information le document zong aadhar card te pan card te I phone number le I bank account thlengai pek veka wangin chung information chu an kol reng to a engtiklai pon an hack thei reng chenia tin information le I document taka cheng tam takin midang scammers le hackers ten hen an shal thei reng to ni I film khur le angu bumin ilo om ve ni chuan I experience comment box a ilo ziak ve don nia tin he bum na wanga poisa tam tak chan te kan tor pui hle a chu wangin tong trai na kan hre theu don nia